tun la ya me chela tak tak pani an oma tivele thoi te ang pakhat zok chu kan du em a pakhat zok chu kan du lo em a tu zok chu nge kan du tu zok chu nge kan du lo chu ka soi me lo nia heti zong zok hian soi te ang pakhat zok chu tha kan tia kan ngai sanga adu po kan duwa ma se kan du tak tak lem lo ne mai thei pakhat zok chu thalo kan tia kan ngai ne pa adu po kan du lo ma se kan du riau thung mai thei ni nghe zia kan ti chuan kut na thok mi zo la no chu kan ngai sanga angai san oma a chuan kan tia adu po kan duwa a me la lo chewak lo nen ma se kut na tho du ve mai thalai chu kan tam pha phek lo mai thei chan chu kan du dana ha in chen nge ka khelo le ti dai te yang youtube channel siam a on la a youtube channel siam kan tam ta maya a chan chu youtube channel siam kha kan du tar yo ni me pui point kan du ma ti chuan in le tai la kut na tho chu kan du lem lo wa a thok tai ma ho chu kan du kut na tho tak kha kan du lem lo chu tiang do chuan mi zo tan chuan youtube channel ho ting ti ve thei tu hi kum nga ve lek chum hian an chiar don tai la chiar tham lek ne mai thei ne chu ti line youtube channel siam thar ve ta kham kham ro chu an chiar don tai la chiar tham fe aniang kum nga chunga thalai kut na thok ho ting le tai ma hi chiar don tai la chiar tham lek an ni ngam ko khelo le media ve la kan phol le viral ve deu lek ho hi chu chiar tham lek an ni ka nga chu thalai kut na thok mi zo te zinga ala ka hat ta ka wanga kut na thok ngai lo kan thalai kut na tho du pha ta chiar don ta bokila an tamangem a eng chu he kan du tak tak ti kha a result ta kon lang thrin ta ni zola no hi kan huwa thil ti hi thalo kan ti ya kan du bok hek lowa ma se pu ngau lo chu om ta se a koi zong in han ngai lok tai la an du niang an boi pui mai emo live view ton tam mai kut na thok zo khalai ve thrin ta se tu nge du tu tam zok en chia tai la ma se chu tiang han live ve la tum ve mel box si lawa mi zo te hian christian nei kan that pui thina ma se tu na chuan kan chiat pui ton mek tingot tai la kan hoina lama ziwain adik viawin ka khria christian nei zo tiang na thamin pe ya ma se krista chawin ning chong thamin pe thei thunga christian zo tiang na dong ma se zom lem lo kan tam em awangin lem chan na tam kan pi thrin kha christian zo tiang na dong ma se krista na du zong du ve lem chuang lo kan en du zong kan thil ti du zong kan thir du zong kan tong kam thak dang lam ni chuang si lo christian kan tam em maya chu wang christian na tanga thalo lu tuk tak mai hi kan do na sa ma se kan du viau loi si em moni o ti tu hian a result ta lang tho si ni henu hi ka soinai moin ti veka nge christian na chuan sum ngai na thi sual tin reng bulania ma se sum me ngai na kan tam tho sum te chu kan du veka lom kan ti le tral mai theya ma se ngai na thil dang beka aya thang kan tam ta jok ka ti na ni kan thalai te zinga christian zir tiok na po dong ma se zom lem lo an on tam zela tuna phe chuan a zom lo po ni lo alem po chang pe to lo hi an on chuak tran mek to ni ama te kha chuan alem kan chang ve ram khama leak out a ko ka kon leak out palte ni dam lo phe chuan tuna chuan alem po kan chang pe to lo tran ani hi dingo enga tinge thalak zinga pakhat zok hi kan du lo enge kan du lo chan chu kan chian poimo ta maya a thalo ti rangot em ni atinge that lo soi thui zel lovem pathian na phal lo ne mai tingo ma se min anuna pathian da lal chuan lo chuan a thalo ti chan ber tu pathian ber kha anuna an nol tlat chuan a that lo na chan ber tu kha a khedon lo ni poi sak nei to lo tan chuan thil thalo tak tak hi om lo ti tai la ka soi om zia kan manam o ka khelo le ama beron poi sak nei to lo chuan ama ta na thalawa tuin mo thalo ti poi sak nei khan a thalo ti ava mu thiam ani maya poi sak nei tan bok hian a thalo hi kan khria ni mai ke ve hi poi sak nei lo ka niam ka tong ka ma poi sak ka nei lem lovem ka thil an du zonga poi sak ka nei lovem ti te poi sak nei lo tam tak hian mir ro vati na thum hi an du ber ni lem lo ti hi khria la mi va soi chiat thum te kha an tum ber ni lem lo wa sarwa ka vein lan khum kha an du ani ber lem lo mi pat mai chiat na khum kha an chak huam avan ni lem lo wa an du ber zok chu poi sak an nei lo ani ti lan tir te khalai te kha ne mai poi sak nei lo to chuan dan bo chia in zel bang zo to olbiga chu phevera anin a zel tang lo tok velin a thei chin china poi sak an nei lo zia tar lan kha an du ber ani mai negative comment pe ho tam tak kan ti thrin te po hi an du ber chu an poi sak lo zia enga ta mal ngai lo zia tar lan kha ne mai hetianga live train mo in tar lang train ho po hian an tak so pholan hum ai mai in poi sak an nei ai lo zia min khria ti khan du ne mai poi sak an nei lo zia tar lan na tu ka thaber mai ni an khria tha chu
tuna kan entrin tuna kan lakta hin maya nang poi sakin nei lo zia tak lan nan engei man ve thin le chu chui ti ve thin chuan poi sak nei lo theu theu kan ni hut phut zer mai don ani to